ka channel min subscribe saktu te zawa in chibai ka buk cheu Mittui luangin kiran relo Pasaltha Rothuama le Keimi bungsom le pani na ngai thla ka lo hun le ta a min ngai thlak saktu ten ngai nom ti tak le tui taka in lo ngai thlak theinan ka du sakna ka hlan cheu ni e Mittui luangin kiran relo Pasaltha Rothuama le Keimi bungsom pani na lian ke machu man mo takin akal mok moka inding mu tur wang to na samai si a mihring veiwa kan la tambok si nen lian ke matan chu na boi thlak tak zet mai khotol mi ten an mua an riat chu a hlom si a chu tiang kara a thian pa zon chu ngai bok si chu ha thlak takani anun na der thon zia po ngai tu man ani lova ti chuan thi huam le in pe atin akal kwal thuaka ma se abe se angot chuan a thian pa an da na chu riat mai ngai na om ta hau lo mai tu ma zo ngam chi an ni si lova zo chu soilo an hret chu kanga a thian pa chan thei si lo tok chuan an that ve mai ang ti chu laom takani chuti anga arbo zon tak mewa zon lai chuan anung lama tanga mi te tong riat thoi chuan abenga verta zar mai ading ngal data ngai thla anga lang lo thei ang bertur si chuan avalet le tangat maya ahan kal nei lai tak chuan an kho hal tu pakhat zo kan man lo thule pakhat zo ke ro chu zulbu ka an da thule atu ka tha tur an rel fel to thu chu asoi ta hlau mai lian ki ba chuan a thian pa omna chu a hreta a chu mai nilovin aladamani ti po a hre chiang ta e ma se engtin nge zulbuk chu lu ve thei ta kang a thian pa aladam ti hriat na chuan atilom em ma se atu kan that don ani ti chu a hre chiang lebok engtin nge chon chu ta kang ti chu angai to na ti boi tu beranita lian ki ma chu akal son le thua ya khoilama nge zulbuk chu omti la hreder mai silo baka akang velowem ni ang ti te chu angai tu rawa zulbuk omna lam tur ni a arin lama chuan arin kaltamop maya van ithak tak main akal na lam chu alo diklau mai achak lam ral khatla de uleka zulbuk dingnal chu ahan muta a ma seng tin nge chu hmuna chuan alu ve ta kang luruk dana omangem luruk theilo ta se engtial lu tum chi nge ni ta ang tongpong lu tum ve ngot chi animi don silo muang chang ina nai hriawa alu thei dan tur ringot mai chu angai tu nguta hanin phen na tur in dang abul velami akan ral veka wangin han bi ruk na tur tak ngial po om silo chu tiang ani wang chuan ral ti hriat tak maya han om chu thil ti chi animi alo mai an nai lu tuk chuan an lo muanga an hret chu kang ti hlau si a alu ruk dan tur angai tu chuak mai thei bok silo a thlan phim chuan aron bol pop maya zolbu ka nai viau to tia chuan zolbu ka mi te tong thom po a hrephak ta ma se tong an tam wangin engchi ngen soiro chu hre theilo thunga chutia walau taka omreng rengot mai chu adik silo wangin enge motal ngai tu chu tum chuan ain thiar filim le tange nge a zan po reita zolbu ka chuan arem danin ain no khoma athenan la tong bong lai chuan tlangwal pakhat hi aron te lut ve nol maya ma se tu mai nan lo biak lum lam lo le an lo ngai sakran pa lo wang chuan Rothuama an da na lama chuan a pheya eng khosoi set lo chuan Rothuama chu a han chui ngeng maya Rothuama chu avial ngala ma se mi pani miao wangin engang po in kutlak ma se voi khat po room chu hi atum lo chuinon le atum lai tak chuan valupa pakhat chuan atok to ri e naktu ka khu han varsela du to kin kota in chai don nia alo ti ta ka wangin a chuinon le du ta em lova Rothuama an dana atanga hlavak lo thimchin si a chuan thut mun rem ve ta a zana rei zela zulbu ko om ho po an chautlan wangin ala hartlem te po an muthu deuh lap to hloma
an zinga valu pa pakhat chuan e khai hetia pong sen tleiwar ngot chu adik love kan misual la hantlan chuak theizia zang ani lova aron chan chu tumtan la hei zat kan nom boka wangin a theilo utluk ani a chu wangin ngai ngam le thin thin muti tumang u a han ti a midang te chuan ni e kan valu pasoi chu dikani angam chuan ron chan chuak mol sila kan bel chung sa na na kan hum man che kang naktu ka thinrim kain tho sa thailo palange an lo ti ve boka ti chuan a rem dan chuan muthil zai an rel ta a an kang thil chaw nen reilo te a chuan an muhnar ta suk loma chutia an Mittui tlan lai tak chuan an zinga pakhat Rothuama ron chui zot tu ngei kha aron cheta them mai midang ti har lau tak chung chuan din po ding chuak ngam lovin thu chung chuan atol nai ta hreta Rothuama bula tol thlen chuan Rothuama chu han tlo deuh saka ti chuan a chem pai ruk chuan an phuarna chu azai chatta zung mai Rothuama chuan chu tiang chu a be seilo lutuk mai thil ani awangin amu mangnge takti po a hremai ngamlo ma se akutaron zaitel palta ka chuan amu mang mai ani lo ti achiang takwar mai ma se meirem vek to wangin amaron phel tu chu tunge ni ta angle chutia Rothuama an phurna hrui azai cha kim ma chuan zolbu ka riek zinga mi pakhat chu aron cheta tul mai reilo te aron khu chuak ta bor maya Rothuama kut phurna zai tu tan chuan athil ti lai chu ti zum zel ngam chi ani talo top mai athil zai lai chu atop ngal chata khu vak thom chu a han ngai chang le ri a are vele mai done mo ti lai chuan khu vak pa chu aron thu chuak taluo mai le arang lutukin athut na masa a chuan atol phei ngal dora alamaron hoi pherual chuan alo mu thuder le man rama chupa bok chu aron ding chuak tui ha pon lama chuan a pai chuak ta tuanga chuti chung chuan Rothuama po in an phurna chu tal phel tum chi ani lo ti hai lo kher mai pona chuan a wazung ri tura chuta aron lut le ta chut mai boka a na nga ya pan le mei do ne moti lai chuan pan ta mai lovin Rothuama lam chu aron pan ta Rothuama chu alo thi der ngal mi a akut phurna ron zai tu zok chu alo ku ru zai mai Rothuama bula chuan a han ding run maya athim ruya wangin Rothuama kut phurna in zai phel de phung to chu azuk mu chiang theilo lova ma se ngoi renga han kir le mai chu a ui thlungang nge voi khat chu a han chui le ram peka ti chuan muang changin aum na lam chu apan le ta chura reivak lova anar zui vele ngal tamai chu vele Rothuama kut phurna phel tum tu chu aron che vele ta them maya a thei to pafim khur le man mo chuan a han zai le ta a chuta chi chuan ani Rothuama chuan ama ron chan chu tum tu chu a thian pa lian ki ma ani lo ti hriat tak ni a kut chu a thian pa kutani lo tlat mai ani chuan tunge ni tanga yang le ma se tu po chuni se chu poimo berani lo ti hria a reingela zai nu chuan an phuarna zong chu a zai chat ta veka thom dim theyang ber hian Rothuama chu a han ku thota a Rothuama mal puiliam chu avung na sa in thikhar khir uai mai boka pen pui a har sangyang mai ma se a be se na zong a bo nu a be se na kong kharon in hong le chu engang po in har sama se ti nge yangai tlat mai a thanai zong som khom chungin ama ron pui tu rin chan bok chuan ading chuk ta rama thom nei mi alawa chuata mu zong han kalkan chu hupur takani ma se chu chu kongom chun le ati nge ngai ani miao wangin thi le thi dam le dam ti chang choi chung chuan a han tum chinta a han pen chinta a pen chu a pen thei maya ma se hliam pui tur chunga thom nei mi alawa pen thau mai chu thil theilo tluk ani tlat mai pakhat lek po apal har vai chuan chuti hlau chu ani mai don si a ama ron tron pui tu nen chuan an thei to ka fim khurin an han pen dun ta chat maya ma se thom nei lo top chu ti ngai na ngang aum lova chuat lai mu ho chu an pal deuh khat
khat tamai ma se van nei thak tak mai in an lo Mittui ngiang lomaniang chu tu man har lo tlat mai zolbuk chuat chan ve chu tluang takin an kal tlang to a chan ven labak an han beile fat fata bo belan thling don nai hle to tia chuan zolbuk riek zinga pakhat chu aron tong vaile ta chiam maya Rothuama te pahnih chu an ding chiang dun nge mai ma se le hoi chuang mi lova an din reng lai chuan muhil tong vai mai mai ani ti an man ngal wata an thodun huai mai an na hau tak ber an hlen chuak trep to tian riat chuan Rothuama po phur em maya tuna chuan damzel tura be se na nunga nei thar vele ngamta chu wangin a thei top tak meu chua reivak lawa chuan bo belan thleng don ta ma se bo belan thleng don chi tia chuan bo bel bulamu tlangwal pakhat chu aron thu chuak le taluo mai le chuta meu chuan Rothuama po in a thi chu a hun to ngang ani ange ti ril ru apu mana chemi alo chuan an ding dun taran mai ron thu chuak pa chu a in hiat sau renga ma se maktak mahin a har chiang lo nge abul loka Rothuama te panhi ding sai ngar chu a mumi lo nia anung thakte chu a hiat sawa chuta ngoi reng chuan amule taringot mai Rothuama chuan makhi ati em maya amu thil chian le deuh chu nga angai si a Rothuama la adin ngai na ding rei thei si lo baka an din reng chuan bidang an ron har le palang ti hlau na nen Rothuama ril ruman mo dan chu soi hian a siak lo ni ber mai rei ngial an nga le nu chuan bo bel chu an vuan thei ta hlau mai le bo bel lian tak mai chu Rothuama tan chuan kan hu phur om takani ama puitu chuan thei pato padom chungin an han be dun ta a amal pui liam lam chu langkang masa in ain dom kai thei ta rama ma se akena lambuk chu pon leizura ama sakna na hmundanga wangin ring thei si hek lo le bo bel pon lama chuan atathum ta tok mai chutiang ang zan rei to le mihring ti har hla em maya Rothuama han tlari chu duai na ring lam hret chu ani zolbu kamu hil mek le nari po re ngal mak mai Rothuama la cheson ngam ei to hek lo apui tu la mau tlon tun ang mai na ding khong reng maya chuti lai tak chu khuawang kal lai an ti ang mai hian are vong mai tuibur muam da vel zet thom eng ma om zui tak lova chuan Rothuama puitu zok chuan thom dim em mai hian bo bel chu aron bo liam ve ta rama ti chuan man mo le thom dim tak chung chuan an paison tanok nok mai Rothuama chuan khoilam nge kan pan don a han ti a ama ku tu chuan tongkam khat mai na chang lo le hoi zak chung hian Rothuama chu aku atanga Rothuama po in a hliam tur chu thengil thak khopin a man mo a ma se awan doi siamin lunga rap hruala atlu box op tanuai mai le aku tu la chuan lo ku ding zo hek lo an pani chuan ain bo hi ani taringot maya ma se chuta chi chuan ani Rothuaman ama ron chan chuak tu chu me chi ani ti riat pha tak ni Rothuama azuk del na lama anu te chuan Rothuama chu anek lo thei ta si lova chuta tangchi chuan Rothuama chuan me chi ani ti riat chu pha ta hlau mai Rothuama chuan wai thian pa chu me chi ani moi lo ni le tungei ni ka va hredu em a han ti a chu me chi chuan chu tiang soina hun om love thola mun him lam kan panangai alo ti wata Rothuama po chuan engdang zot khomuang to lovin a han in beng thowa chu me chi chuan a thei to pin alo pui boka ti chuan har sa tak chungin ain ko thole thei ta rama me chi zok chuan helama hian ti in kalna tur lam chu a han ko ka chulama chuan an thei to ka chakin an baile ta au mai Rothuama chuan kalpa chuan ama puitu chu a en le zau thina ma se thanoi lamani to wangin a mu chiang thei reng lo mai ain thuam dan a ero chuan mipa ang chi na in thuamani ti hria abak eng ma hriat bel thei bik lo thui fe man mo bakleng an bai au nu chuan khodai an thleng thei ta rama
chuta chuan an ha dun bawk aniang in thurual faran mai hian an thu dun ngal noka an ha lutuk chu an tho dun hloi mai reivak lova hmeichhia zawk chuan kalang le khuwa var don nai to a kapui theilo trep to chenia ti le tho rul ngala Rothuama po chu akai tho ve ngal boka ti chuan kalna tur lam asoina chuan an bai dun le ta soya Rothuama chuan a zo na ngai bok kha a han zot non le a ma se meichhia chuan ram hnuai kan lu awang ringot thian aral muang ti na ani lovania khuwa in hala wanga ram hnuai tlan chia an tam lutuk tlat ti chawin a lo chang le a Rothuama po chuan zo zom zel na hun ani lo ti hria in a thei ang to ka chak chuan a bai sau sawa thui fe ram hnuaya ain ko le nu chuan meichhia zok chu ading ta chat mai khaile helai thleng hi karon thla mai ang che i mazona hian toite kal le la i thian pa khan alo nga kang che ani neng kim alo hril fi don chenia kal ngal ro ti in ama chu in hera atlanta nal mai Rothuama chuan han au zuyan tum zeta ma se alaral muan lo zia hrechuak le in au zui talova hril hai tak chung chuan ading taran maya ma se in ngai tu buai man ani ri tlat lo ama hruai tu soi angin amazona chuan abai phele ta au maya thuya kalma in a thian pa lian ki ma chuan a thom hria in thian pa halo ti wata Rothuama chuan thian pa halo ti let ve wat boka lian ki ma chuan Rothuama chu alo pum ngal chota reingial chu ain ku awang wanga lian ki ma chuan kavalom em thian pa dungdama kan han in mule chu atimol mola Rothuama chuan hei hi chu ka be sei phak ba kani hriat thiam lo ka nga hle mai alo ti ve thunga lian ki ma chuan adikang ma se hei coffee hi achat ni ruai to maya chu wangin chu tiang in hril na hun chu alat lai lawa ngai la heta tang hian in thir filim phot mai te ang in man non tir le chi ani to mi alovania alo ti a Rothuama chun thathiam takhian alu alo buve ngau ngawa ti chuan lian ki ma ko na lampan chuan an thei to ka chakin an kal sau sawa Rothuama mal pui hliam atang chuan thiron chuak thale tatlat mai ma se a thian pa chu hril kher tulin a hrelowa lian ki ma chuan man mol tuk su thian pa imalan hliam na wang khan kalahar hle ang ti ka hria ania tluk ba sual kha lau ber o atimol mola Rothuama chuan min ngai tu alu tukani kha iduang to ka chakhan ma han hruai phot maila i kai za chu karon veng man ve em ang ti na lo chang ve boka ti chuan an tumram lampan chuan theito ka chakin an zui dun tangat ngata thui takan kalnu chuan mun zol de upthi an thlenga chumi hnuai chuk tur chuan lian ke ma chuan a thian pa chu a han ti a chuk theilo tur a han zot nga la Rothuama chuan enge kan chukna chan tur a thu rima kongchin hi iwa reng ve ti in na lo zot wata lian ki ma chuan kola engania thian pa tuna chuan i omlo ti an hrenge tonga nangma zongin mun tina an buai lui to nge yang kil tin hi an dab don ania hun kan nga lo annoya khuan pu ka oma khuta khuan kan bi ru ka ngai ani a han ti a Rothuama chuan ka chuk thei mayang ma han hruaila karon zueng che ati a lian ki ma chuan ma hruaile in an hnuaya chuan fim khur takin a chukta a chuk thlen ma chuan thian pa han ti ve ro le hei helai hi ikile lam khan ron rapla ikile lam khan ka koki hi ron rapro ti in nama chu alo in do rema Rothuama chuan akile lamarin thei miau lo wangin chukdan tura han ngai tu awang wanga lian ki ma hna chuan thian pa kalson te azuk ti a lian ki ma chuan ole ti pa in alo kalson ve mai boka lian ki ma kalson rual chuan Rothuama chu amal puina lo lam zok zukso tur zong chuan asir zong de hian azuang thatamai a thian pa ron thum thla tok kuria chuan lian ki ma chu aphu de uzoka eng thil nge moi ti tak le in so na zualang sin ti in aron kal nai wata Rothuama chuan lo ner nang pa hian tikhan karon thleng ma zo kalom alo ti ve maya aka chunga leilut chu achak phara lian ki ma chuan nui ru pa hian mai thin che hian ina em koimo thote ti in akai tho nga la hetilama hian ani karing puk chu local ro helama hian
ti na ma chu akal nga la Rothuama chuan bai au chung bok chuan azui ve le boka thui vak lawan kal le nu chuan puk biru zit mai achung fai nuam tak le zau fashan mai hi alo oma chuta chuan lutin an thu dun nga la khua en chen to awangin Rothuama malpui tanga thisen chuak chu lian ki ma chuan a mu a lian ki ma chuan a thi chuak ti re tum chuan a han be ngal vat vata karlawa a thi chuak chu ati top ta a Rothuama chuan ti te helai chu ala ual au de e mai a chungril deuh khi ila pan le te ang a han ti a ti chuan puk chungril lam chu an pan dun le ta a zulbuk lama ve thung chuan le an misual man an kho hal tu le an tha dan tur an rel mupa ber om lo tak sia chuan an phek buai ta in pu tur zongin ain nial lui maya ama awanga an khua chu ti tak maya an buai pha na pa tha an chak et nuam satak po an tha phal lo kha engtiat lan chuak theinge ani ang ti chu an ngai tu na sange mai an soi sakron hrep nu chu a chapa a hliam pui tur le ngal amal puya silai mulu tlang na awang ngot po khan ama thu chuan khoi han thleng chi ani hau lo tin an phuar na zo zai kha phel tu om lo chuan ama a in phel thu om lova hantal chatur khop chuan tha nei to bik lo ti la an chiang na samai boxi chumi ani wang chuan phel tu le pui tu anom ti chu a hriat maya chumi ti chiang tur chuan an phuar na hrui chu chema zai cha nge ya lo ni bok chu thil ti tu chu zon chua ama zok chu tha nge ngei turani ti in thuan ti tu le tarup mai chu mai ba ka khan misual man kha zulbu ka tangin tuina molo hruai chuak po ni se khoi kha ma ain puak thlenarin omlo top mai an khoram chung khoi molai bera an biru ang ti achiang boka chumi zong tur chuan tlangwa le zulbuk chuang kai chin zong chu ain khoma mual chuan khoram nena ain reina thleng roka zon tur an ti mia mai ti chuan an salman chuak le zong tur chuan an phuta suau maya adar thei ang bera in semin an arbo zon tamup mup mai an muani chuan an mu na muna tha ngal turani a alu chu hona me chi le no pang ho thlenga an sa thei turin kot chua da turani Rothuama chuan muzang thal ar chung hian me chi kha tunge a han ti tong maya lian ki ma chuan kan le na chan nu khamole ati chuan Rothuama chuan makati kher mai kho kan hal don zana kan thlenin nula khamo enge thil zia alo ti ha a lian ki ma chuan chan chu nge tum cha in karon kir le a zolbuk po karon thleng man te khop mai ma seron lu dan tur ngai tu in kalet le a chuta kalet le lama chuan makde umain khami tenu fanen khan kain tong le nol maya anni chuan min mulo ti chuan ka zui ruta a ram hnuen lu tur chu phakin thilom zia ka hril ta vek maya ti chuan min puan rem ti ta ni kha rem ti lo se chuan an pani khan tha ka tum thowa chumi chu an thra thiam nu fa ni berin ka hria ti chuan engkim kha kan ruam man dun ta a in ron chu nuwa kan biruk na tur nen lam hian an chunga za kan ngai ang khan kan chunga po zan ngai ve ni maya ka ngai a han ti a Rothuama chu in ngai tu awang wanga ani le he muna hian eng tia rei nge kan omang ei tur kan nei lova man ruala kan nei hek lo ril tha ma thi hun nga ka thudreng hi ka theidon hau lovania a han ti chuak le a lian ki ma chuan chu kan buaina turani reng ani min zong na sadon em a heta tanga chu hi rei tak chung chu angamom don tlat lovani alo ti a Rothuama chuan a thian pa chu amel rama heta po hian kanom reng thei chuang hleinem baga kanom na hi kan thiani kha na hremiawa min hral le du mai lawang ti tunge soi thei a han ti le ngata lian ki ma chuan alu lo thing na a chulama chuan hlau thon tur omin ka hrelo thian pa maro chu engtin nge kain no puarang ti ro chu ngai tu tham taka om chu kan kuta in ngat po ni a phim khur taka ei tur kan zona ngai don ani thi na hi englai po ma chon le tok thut thei reng kan ni ti hi hria tangai alo ti le dapa Rothuama chuan eng po ni se voin chuan anasa theiang berin min zong ang ti hriat sa maya voin chu in khung thei tura ngai la naktuk lam chu kan chu nge ngai ani
heta omreng thei hi kan ni lo tlat engpo oma chondo ni la chu chu kan in huwa mangai alo ti vele a chumini chu an soile an rin ange nge in an zong na sakher mai mual chuan kho epram lam zong zong chu an hrut kim veka ma se an nu ma tak ngial po an mulo mai chu an hril hain makan tikher mai chu chuan an khoram chin khoi molaya an la biru ani rin na anei tira an khoram chin chu atuk lama tuam chu le vek an rel tarenga tin lal le upa te chuan zolbuka an salman lo chu atu chu tunge ani hriat ngei tumin khamizana zolbuka riek zong zong chu an ko khom veka ti chuan amalte te in thu an zot fi theu boka ma se tu ne na tang main hanrin hil tur tak ngial po an thre thei hau lo mai atu khua lo war le chuan amania an la zon lo na mual zong zong le luidung nen lam hrut chuak vek turin ain pu acha le tamup mup maya chuero chu Rothuama te thian dun chuan an hre ve hau lo thung ma se an ma ni phim khur thu la a chumini chuan an omna atanga chu chuan lo tum ve mek boka khua wartan ti chuan Rothuama chu har lol maya a thian pa chu han ngok harin thian pa kola enge kan tumram lam chu ipan wat te ang lian ki mapo rang takin na ron thu chuak ve nga la Rothuama mal pui hliam chu amani aya tlem alo ziom tak deu wangin kalpo tlem chuan akal thei ta deu ti chuan an sul nu te chu athup the ang thupin an khoram lam chu an pan ta nga la an ma ni zonga thok chuak le te chu ama ang boka in sem dar le in amania an la tuam lo mual zong zong chu an tuam le tamup mup mai chun chofa khun ma hret chuan an zinga pakhat chuan Rothuama thi sen far le khonde uai to chu amu fu ta hlo mai ani naw khom ngal chula thi sen chu han chui ta a kar lova puk chu an chui thleng tamai renga ma se puka chuan tu ma an lo om lo wangin an kalna lam tura an rin lama chuan an liam ta sung mai chu tiang takaranga anon chui chu an rin lem lo wangin Rothuama te thian dun chu an man mo lu tuk lova ma se mel marama oman ni miao wangin eng huna po in tong thut thei reng an ni ero an chiang dun hle dam thapa ngai ni se an khoram chin chu an thleng dai to nge yang ma se Rothuama mal pui hliam awang chuan kalchak thei ngang hek lo le chon hu hera chuan mihring thom nge mai chu an hreta an khoram chin an thlen teu to ve nen mo Rothuama chuan lawang nge in mo tite luite hi ka nila chhozonga kala har deu wangin thlang lampang ipan mai te ang a han ti a ti chuan luite chu kanin thlang lampang zong chuan an kal le ta a ma se mun tin deuh thoa an lo in sem dar miao wangin an tan himna tak takero alo om chuang lo an paltlang theite ni ngot lo chuan thui takan kal nu chuan an malama mihring thom bok chu an hrele tange nge a an tan han tlan chiat na tur le han bi ruk na tur chuang om to lo Rothuama chuan khaile thian pa zong khoro ho hian min tha chu an tumru le maya om po ome ma se chakai po ko to pa chuan atang thin an ti kha tun tum zet chu thi tha in oniang heilo liama ko top vo om su a han ti ngat maya lian ke mo po chuan ni tu ke a min tha zong an chak na meu mai ke ni po in engzat chi nge kan thi chil thei i han theve reng ila ni mai lom ti in an malam mihring thom omna lam chu an pan lui ta zela an hnung lama la an om tho bok sia wangin an tan du thlan tur te chia ma om chuang lawani an khoram chin thleng turin thui takkala langaya tuna an ron nang ching ani ti to mai sia an ti thei chun chu wa nei na ma chuana beile chi anita khati zong kha bungsom pani na chu alo ni le ta a bungsom pathum na in lo ngai chang le theu don nia